Big Girl Don't Cry ziaktu Tluangpui CK. Ka phone vibrate thawm chuan ka ngaihtuahna atangin min ti harh zawk a, ka nui sak a, Isaka a ni tawh ngei ang. Ka phone screen a a hming lo lang ka hmuh chuan ka thaw halh ringawt a, Isaka ni lovin Sawmtei zawk a lo ni. Hello ka tih rual chuan lehlam thawm chu a ri rak rak a, dah mai ka tum lai chuan lehlam ami chuan Inchhuak dawn tawh em? a rawn ti a. Darkar hnih hnuah kan chhuah tur thu ka hrilh ve mai bawk a, kan inbiakna pawh chu kan ti tawp zui nghal mai a ni. Ka insiam sa vek tawh avang chuan thil ei tura chhuah lawk ka rilruk a, thil ei zawh a counter lam pan mai chu ka duh tawh a ni. Tum dangah chuan ka rualin Isaka a lo tel thin a, chuvang pawh chu a ni mahna, mal riauva ka inhriat ni. Thil ei zawh a hostel lam ka pan leh lai chuan ka hmanhmawh ru viau tawh a, ka duh aiin ka rei deuh a ni. Room ah chuan lutin ka luggage ka la a, theihnghilh ka neih leh neih loh ka check leh zuai hnu chuan counter lam pan turin room chu ka chhuahsan zui nghal a ni. Kan chhuah a la hun loh deuh avang chuan thutna awl ah chuan ka thu a, ka phone chu ka bih leh zeuh thin a, saka message emaw call dawn ka beisei a ni. Mahse a reh hmak thung a. Ni dangah pawh thu inbah fuh loh chang kan nei fo a, tawpna siam nan erawh kan hmang ngai lo. Kan inhau ve a nih pawhin rei tak inbe lovin kan awm ngai lo va, a tlawm zawka ṭan a hreh lo va, min be hmasa leh nge nge ṭhin. Ni dang ang lo takin min be lo va, ni khat mai pawh ni lo kar khat lai a liam hnu pawn a reh zui vang vang mai. Ka haw tur thu pawh ka hrilh duh lo va. Ka hmel a hmuh chuan a lungawi lo reng bikin ka ring lo va ni. Min hmuh ruala a hlim hmel leh hamhaih tur hmel ka ngaihtuah chuan keimahin ka nui sak a. Ka seat ah chuan thuin ka mit ka chhing vang vang a, thlen ka chak zia chu pui tak a ni. Darkar ruk vel lai kan tlan hnu chuan kan thleng ve ta hram a. Sumo atanga ka chhuak chiah tihah chuan U Mama hmel ka hmu nghal a, min lo hmuak a ni ngei ang. U Mama nen chuan a bike in kan inphur leh lawp lawp a. I tan pawh lo haw reng a buai thlak a, chhungte bul lova awm reng pawh hmeichhe tan thil tha a ni lo bawk a, nang talin ka nu chu lo sawipui la tha ang a ti charh charh a. A tlan chak lutuk lo bawk nen a thil sawi chu ka hre chiang viau mai. Ka u te hian Aizawl lama awm ngheh an duh laiin ka nu nen hian kan hreh viau thung a, chhuan lam kan la siam ve zel chu nia. Ka pa lu nghahna a nia, ka nu tan chuan chhuahsan hi a har deuh tur asin ka ti hram a. Ka u chuan, Ka hria alawm, mahse ka pa kha la awm se chuan hma lam pan turin a duh ngei ang a ti ve tlat thung. Ka pa hian kum 70 mi lek ka nih laiin min boral san tawh a, ka pa kha ka ngainat thin em avang khan a awm lo ta thut pawh kha ka hrethiam lo va, ka tuar viau bawk a ni. In ka thlen chuan khua a thim fel der tawh a, chaw eiah min lo nghak thap a, chaw ei nghal mai an rawt a, keipawh ka ril a ṭam viau mai. Chaw ei khamah chuan inbual turin bathroom lam ka pan nghal a, ka inbual zawh chuan a vawt ve vur mai. Ka chau emai ka mu mai teh ang aw tih leh room lam pan ka rual nghal a. Mut hmunah chuan phone ka check zuai zuai a, message a lo awm nual a. Isaka message chu a lo la awm ve chuang hauh lo, ka ngaih a ti tha lo hial tawh a ni. Hreh deuh chuan ka call a, rei pawh a rin hma chuan a lo la ve mai bawk. I la thinrim a mi? ka tih chuan lehlam a thawm chu a reh vang vang mai. Saka ka tih leh lai chuan thaw hak thawm ka hre zui a, ka ngawi ta reng a. A dik a rawn ti zawi sup a, rang lutukin ka lo chhang vat a, ka ngaih tawh zia ka hre chiang sauh bawk. Ka lo haw a, ka ti tham tiak a. Ka mittui a hnai nghal ringawt mai. I chau em a lo tih leh chuan ka lung a chhe dawn dawn alawm le. Chau lo ve, min lo be miah lo va ka ti niah niah a. A nui suk ri ka hre zui a, ka thu tak ve teh reng nen. Min ngaihtuah ami a rawn tih chuan min fiam deuh tlat hian ka hria a. Inhmuh i duh em? Ka lo kal dawn ami a ti leh a. Ai naktukah kan inhmu dawn nia ka ti vat a. Tinge min lo biak miah lo va ka tih chuan Kan inthen a ngai alawm a ti leh ang lawi a, I la thinrim a mi? ka ti ta ringawt a. Thinrim lo ve, thinrim ngam tur ka ni hleinem, tawpna siamtu nih ka duh ngai lo ang bawkin tawpna siam turin ka duh ngai lo che. Mahse hun hian kan tawp ni tura her chhuahpui tho a nih hi a tih chuan ka hrethiam lo viau tawh. Inthen ang, a chhan min zawt lo la. I hriat tur tho ni mah se, ka hnen atanga i nat belh lehna tur thu chu i hriat hi ka duh hauh lo, a ti leh a. Sawi ve tur reng reng ka hre tawh lo. Enge i sawi tum ka ti ngawt a. Kan inkawp ve hi a rem tawh lo. Thudik engkim i hriat hunah min la hmu duh a nih chuan ka lo nghak ang che. Thlahna thu sawi tur tal pawn Muttui le tih leh phone chu hmeh tawp a rual nghal a. Min van ti hrilh hai ve, tikhan kan tawp tak tak tihna mi? Vawi tam tak kan inhau fo a, tawpna thu a sawi ngai lo va, min kalsan hi a lo duh viau thin zawk a mawni chu le? Ka ngaihtuah ngun poh leh hrehawm ka tihna a zual a, Sawmtei ka call ta ringawt a, Sawmtei ka call a a chhan rual chuan ka mittui a tla nghal titih a, tawp hlen a duh a, min then a duh thu a sawi a ka ti bah nawk nawk a, min ti ham hei em a, zah pawh ka sawi thei lo. Hahdam phawt la, rilru fimin kan sawi dawn nia a ti dam thlap a. Rei fe kan ngawih dun hnu chuan ka thiannu chuanin ti hian min hrilh a, Hrilh nghal mai che ka duh a, mahse Saka khan hrilh che a phal lo va. I exam lai a ni bawk sia, bakah thian tha leh chhungkhat awm lohna hmunah rilru na a awm chi a ni lo a tia. Chuvang ania ka hrilh duh rih loh che. Eng lova nia, Rosie birthday lawm zana beer ka in ve ka tih kha i la hria em? Saka te pawh an ruih zan kha. A ngawi dat a, Rosie hianin a ngaizawng tih chu i hriat ve tho kha. Saka a lo rui ve bawk nen an lo che sual aniang. Rosie khan nau a pai a. Sawi tawh suh, sawi tawh suh ka ti vin hlar a. Ka thiannu chuan, Saka chu i hriat chian kha. Rui lo se chuan a phatsan ngai hauh lovang che a ti zui leh a. Ka rilru dam nan a sawi tih lah a chiang reng. Muhil thei lo lekin ka inngaihtuah a, a la rei loh teh reng nen thla hnih chhung lek kan inhmu lo va, kan inbiak lohna phei chu kar khat tha vel bak a la ni lo asin. A la sin ka en a, zan tir ami daih kha a ni tawh a. Muhil thei lo leka na ka tawrh lai hian tui takin a muhil thei bik dawn em ni? Zinga ka harh chuan a la hma viau a tho chhuak peih lo chuan ka mu reng a, engtih mah ka phur lo a ni. Room-a tawm bo reng theih ni lo le. Daria dawnah chuan ka tho chhuak ve ta hram a. Sawmtei hnen atangin chanchin ka hre zeuh zeuh a, thla thar ni riatah an innei dawn tih thleng chuan min hrilh ve zel a. Keiin ka lo chauhpui ngawih ngawih thung. Saka nen kan inbe ngai lo va, ka ngai thei lutuk hi a hrehawm ka ti thin. Room-ah ka tawm chawt a, ka chhungte hmai ka zah viau na chu ka pangai thei thlawt si lo a ni. Zan khat chu ka room-a ka awm laiin ka nu a lo lut a, ka bulah lo thuin ka kut a chelh a. Bawihte in chanchin ka lo hria a, a ngawi dat a, a pawi ngawt mai, mahse hringnun a ni miau sia tiraw? A nui sak a, i putea te chhungkua Shillong lamah awm an rilruk sia, kan inpui kha luahtu tur an awm si lo va, mi hran han luah tir kha ka ngaih a ngam zan lo bawk nen, kan nufa hian kan zu nghak mai dawn mi kan ti deuh va a ti zui dap dap a. Ka chhan ve hma chuan i u nen pawh kan sawi dun tawh a, I thutlukna chauh kan nghak tawh a, a tih leh chuan ka lo bu nghat a. Ka nu chhuah hnu chuan ka inngaihtuah a, dawihzep thlak viau mah se he hmun chhuahsan chu ka duh fan a ni. Zinga ka thawh chuan U Mama'n min lo be vat a, Insawn chu i duh em ni? a ti a, Duh loh pawh a awm lo ka ti ve mai bawk. Kan insawn dawn chuan hmanhmawh a ngai a, Putea te an hmanhmawh tawh si. He thutlukna siam hi ka nu tan a harsa tih hria la, i rilru tur a dawnpui vang che tih hre bawk ang che. Nang pawh intih pachan tum hram hram rawh, harsa viau dawn mah se a ti ve sap sap a. Kan chhungkua chuan kan inbuatsaih chu a ni nghal mai a, ka phur hlawl lo a ni. Mahse engtin nge ka tih chuan ang, ka hmachhawn ngamin ka ring si lo va. Khuareiah chuan ka nghilh ve mahna, mahse a sar hu lai hian tuilian ang maiin min chim pil lo chauh a nih si hi. Sawmtei te in lamah chuan len phei ka rilruk a, ka chanchin hrilh ka duh vang a ni pakhat. Kan buai lutuk tawh chuang lo bawk a tiin ka chhuak a. Kan veng kawn ka thlen chuan mi hian min en duh riau a hriatna te ka nei a, Saka nen kan chanchin an lo hre ve te pawh a ni mahna. Mahse a hmingchhe zawk te hian a ni lawm ni hrehawm ti tur chu. Ngati nge he thilah hian a victim zawkah ka tan reng mai ni? Hmeichhe nep tak ka lo ni zawk tihna mi? Aizawl lama awm kan tum thu Sawmtei ka hrilh chuan a ngaihdan a ni lo viau a, a ruk tak chuan keipawn ka hreh deuh a ni. Class ṭan leh hunah hostel a awm ngai lovin kan bulah i lo awm daih thei dawn alawm te ka ti ta mai mai a. Saka chanchin sawi ka duh loh vangin min sawipui tawh ngai lo va, mahse ngawih bopui hmak theih ni hek lo. Kan sawi chhuak leh ṭhin a. Rosie naupai chu thla hnih chiah a la nih thu te a sawi sap sap a, ka hriat loh lamah an lo inzui ve zeuh zeuh tih te leh Rosie mizia vel a sawi nual a. Ka hre chiang chak viau kha nia ka hre ta cheng a, ka hlim phah chuang reng reng lo. Tlai ei rawngbawl hun velah chuan haw mai ka rilruk a, Sawmtei chuan thui vak lo min thlah a, Sawmteiin min let san hnu chuan keimah in hmanhmawh lo fahran hian ka kal chhet chhet a ni ber a. Ka hminga min ko thawm ka hriat chuan ka hawi chhuak vat a, Rosie nen kan intawk hlawl mai. Ka nui lui ngial a, Eng nge i tih a? a lo ti vat a. Sawmtei tina ka kal thu ka hrilh ve zat a, sawi leh tur chu a vang tak zet. I tha zel em? ka ti ta ringawt a. A that thu leh hreawm a tih thu a sawi chuan keimah zawk hian hreawm ka lo ti. He hmeichhia pasal nei lova naupai, mi tam takin an diriam leh ka mipa hmangaih ber fa pai mek tu chu hmeichhia lakah hian nelawmna pakhat mah nei lovin ka lo khawsai emaw ni le? Hreawm tih thu a sawi danah mahse kei hi lawm tuartu tiin ka inthiam rilru ve tlat a. A pum chu ka melh leh zauh thin a, a hresa lo tan chuan nau a pai tih pawh a hriat lo va, mahse he a pum chhungah hian, mahse he a pum chhungah hian ka hmangaih ber nena min then hrang hlak tawh tu tur naute pawisawi lo a pai mek thung si a ni. Hrehawm ka ti em avang chuan kalsawn hmasa zawkah chuan ka tang ta ringawt a, Sawmteiin Rosie mizia a sawi dan leh min biak dan chu a dang viau bawk a, keipawn Rosie chu ka hriatna a rei tawh viau a, Kei aiin a naupang zawk tih thlengin ka hre ve bawk alawm. Saka a ngaizawng tih chu kei pawn ka hria a, mahse naupang chhe ngaihzawng nei ang chauhin ka lo treat thin a. Chutiang bawkin Saka pawn eng he hu a ngai ngai lo kha ania. Mahse tunah chuan eng dinhmunah nge kan thlen tak hi? Chaw kan ei lai chuan ka nu chuanin kar thar lamah hian kan chhuk mai dawn mi le? Hmabak nei reng awm chu buai a zual emai a tih chuan ka u pawn a lo pawmpui vat a, kei chu ka ngawi deuh reng. Zantir atang chuan ka room ah ka tawm leh chawt a, ka thawmhnaw te chu ka siam ve mawlh mawlh a, Saka nena thawmhnaw in ang kan neih ho te chu ka keng angem tih te ka ngaihtuah a, thawmhnaw in ang hi kan nei nual a ni. Saka nena thawmhnaw in ang kan neih ho chu keng lova ka patea fate ho pek ka rilruk a, a la thar tha hlawm bawk a, an lawm viau in ka ring a ni. Ka ken loh tur ho ka dah hran chu ka en nawn leh a, Kawr pakhat ka hmuh chuan ka la kang vat a, jersey dum a hnungah seven tih a inprint kalh a, ka hming nen Saka khan football a ngaina viau a, nikuma tournament an khelhin ka en ve fo a, fiamthuin ka fans i nih hi a ti ziah bawk. An club jersey ang chiah a number hak thin seven inprint ngei chu inang a hak a duh tlat a, a thiante pawh chuan nang chu kan club ah i lo tel ve ang khel lo mah la, chawikhawmna ah pawh lo tel ang che an tih tlat avang chuan ka ha ve ta tho va. Ka dah hran tawh hnuah chuan hei chauh tal hi chu tiin jersey chu ka la kang a, a rim chu ka hnim vang vang a. Ka phone ri chuan min ti phu zawk a, sana kan en chuan dar sawm a lo ri der tawh. Tun ang huna saka call ka dawng chu ka hmai ang reng hle a, mahse ka la lo phal chuang lo. Hello ka tih chuan pawnah lo chhuak lawk rawh ka nghak che a rawn ti thawr a. Chhuah loh ka tum viau a, mahse a mizia ka hre chiang a, min hmuh hma chu a haw dawn lo tih ka hriat avang chuan kawr lum ka ha sawk sawk a, ka chhuak zui ta a ni. Ka chhungte chu an lo mu vek tawh a, a lo reh ṭhiap mai. Hmanhmawh deuhin ka chhuak nghal a, pawn ka thlen chuan ka ding det a, min hnungchhawn zawnga mipa ding chu ka thlir vang vang a, ka en reng lai chuan rawn inherin min hmu chiah chu ka lam panin a lo kal phei hlawk hlawk a. Engmah a sawi lo chuan nghet takin min kuah a, in la hrang vat tur ka nih laiin ka lo kuah let thung a, a tawpna tur te pawh a ni mahna tiin keimah ka inthiam chawp a. Ngawi renga kan inkuah vawng vawng hnu chuan keimah vang a ni em a ti sup a, eng ber chu maw ka lo ti let leh ha a, Aizawl lamah in awm dawn tih ka hre vek, min peh hel i duh hrim hrim vang nge ka hmel tak ngial pawh hi i hmu duh tawh lo zawk a ti leh a, kan chhungkua leh keimah hmakhua ka ngaih vang chauh Nupui neia i hlim hmel ka hmuh hreh vanga i lo ngai a nih chuan i ti sual viau ang, phatsantu vanga indawm kun ka tum lo ka ti ta duah a, a lo nui suk a. Hmeichhe tuar chhel tak i nia lawm a tih leh chuan ka lo na vawng vawng mai. Tun bak hi inhmuhna hun tha kan neih tawh kher ka rian loh avangin ka insum duh ta bik lo va. Ka tuar chhel vang chuan a mi min phatsan. Ka tuar leh thei maiin i ring a mi? Ka tih chuan a lo thaw hak a, ka biangah dawmin ka hmui a rawn fawp a, mahse rei lo te tak tak a ni. Nupui nei lo turin hrilh ta che ila engtin ngei tih ang ka tih leh chuan min lo en vat a, Hmeichhe rilru tha tak i nia lawm a ti leh ringawt, ka thinrim viau tawh a ni. Kei hian i fa lo pai ve ni ila chuan Rosie ai hian min thlang zawk ang tiraw ka tih leh lai chuan ka mittui a hnai kuar tawh a, ka kut chu la kangin ka zungbun chu a tuai zeuh va. He zungbun ka bun tir lai che a ka thusawi kha i la hria em? Ka hmeichhe hmangaih ber i ni a, a hun hmaah i thianghlimna tihchhiat hi ka duh hauh lo a ti leh a. Hmeichhe dang i tin i chakna tih puitlinna i hmang leh tho va, chu thil chu ka tana nat zia leh a tlawmthlak zia i hria em? Ka thinrim leh rilru na lutuk chu ka tawng tha thei tawh lo hial a, ka mittui chu a luang zung zung a, ṭah hawm hawm ka chak a, mahse chu thil chuan engmah a siam tha tawh dawn si lo va, hmeichhe chak tak i ni tih ka hria. Tap lo la, mipa lak tlak loh tak avanga i mittui a tla anih chuan engtin nge hma lam i pan thei ang? Keimah avanga i na anih chuan engtin nge ka mawhphurhna hlenin pa tha tak ka nih thei ang? A tih leh chuan min tina tak zet tu a ni. Kei hi i mawhphurhna ka ni ve lo ami? Khang hun chhung zawng khan ka lakah hian feelings i nei ngai miah lo ami? Ka ti leh hram a. Min rawn kawhin ka hnung a chul heuh heuh va, ka nupui i nih loh hi ka ring ngai lo. Siamtu hian in chance vawi khat chiah min pe leh ni ngat se chuan a ngawi zui daih a. Ka bulah awm ta che, i duhthusam i sawi thin ang chiah khan tuma min hriat lohna hmunah bul tanin kan duhthusam zawng zawng te kan ti puitling dun anga, fa tam deuh kan nei anga, a nui zui suk a. Ka theihtawpin ka duat cheng a, i tan pasal tha ber ka ni ang. Sawi tawh lo zawk teh ka lo ti hluk a, ka bulah i awm duh lo maw? Min lo hmangaih ngai miah lo zawk a nih hi a tih leh chuan a zak thei lo hi ka ti ngawih ngawih, a thiam lo zawk ang maia min tawngkhum ni. Ka hmangaih che mahse kan kara hmangaihna hi bawhzui a thiang tawh lo, nupui leh fa i nei thuai dawn a, chutiang kara lo inrawlh ve kha a rem tawh lo, siamtu kalhna mai mai a ni. Pawmlai nei ngai zawnga fahrah siam tur hian ka huaisen tawk lo ni rawh se. Rem lo tur na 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 lo sawi rem tum ṭah hi a harsa a, khuanu hian inkawp rem tura ruat bik a nei ṭhin an tih kha ka ti zui duah a. I hma lam hunah vanneihna sang tam takin a lo hmuak che ang a, pasal ṭha tak neiin nupui ṭha tak nih tum la, i duhthusam zawng zawng te i puitlin theih nan siamtu khian mipa ṭha tak a la tawn tir ang che, a tih leh lai chuan ka mittui a lo luang zung zung a. Ka bianga mittui luang chu tuai zeuh pahin Big girl don't cry tiin a nui zui suk a, nupui tha tak neiin hlim deuhin awm ang che tih leh in lam pana kal chu ka rual a. Min koh zuina pawh chu ka hria a, mahse hawi let thei ka ni tawh lo. Min phatsantu lakah hian ka mualpho zo mai dawn asin. Muhil thei lovin ka inlet sek a, ka ngaihtuah a ka ngaihtuah nawn leh thin a, a fair lo ka ti takzet a ni. Ani kha chelh lui ngat ila chuan min hnar dawn lo tih ka hria a, mahse ka ti leh thin ang. Kum 70 lek ka nih laiin ka pa in min boral san a, pa tel lova nun hman hrehawm zia ka hria. Chutiang bawkin ka duhna chauh kha paltlangpui ila chuan naute pawi sawi lo lo piang tur khan ka tawrh ang chiah a rawn tuar ve ang a, chu lo rengah hmeichhe sual tak ka ni dawn asin. Kar hnih a liam leh meuh chuan keini pawh Aizawl lam kan pan a, kan in kha ka patea ten an luh a, in dan an tum lai a lo ni bawk nen a remchang ang reng viau mai. Kei pawh phur vak lo chungin MA ka zir zawm leh a, ka phone number ka thlak a, ka chhungte number tih loh chu ka save lo va, Sawmtei pawh ka be pawp ta lo va. Mahse ka thian tha ber a ni thin a, ka ngai viau zel. Biak pawh ka duh loh hrim hrim vang a ni lo va, mahse Sawmtei ka biak chuan ka hriat ngam si loh ka hriat chak si, thil tam tak ka hre thin, chu chu keiin ka lo natpui leh ta thin a. Ka nu leh ka u chuan kan neih zawng zawng tak meuhin bul tan nan dawr siam an rawt a, ka u chu a phur viau mai. Ka u chuan theihtawp chu en dawr chu a enkawl a, a hahpui viau bawk. Ka u leh ka nu thawhrimna vang liau liauin kum hnih a liam meuh chuan kan dawr pawh hre lo chu mi tlem te chauh an ni a tih theih ang. Ka zirlai ka zawh hnu chuan eng vak mah ti zui lem lovin inah ka tawm chawt a, kum hnih lai liam tawh mah se nimina thil thleng ang maiin ka thinlungah hian a cham a, khawlaia ka chhuah ve tum te hian ka zawng rilru a, ka chetla min lo thlir reng tur anga hriatna ka nei fo a, mahse chu chu suangtuahna mai a ni. Kum hnih lai chu a hmel pawh ka hmu tawh lova. Tunah chuan nupui fanau neiin hlim takin a awm tawh ngei ang. Mahse ka tan chuan Isak Malsawmzuala ka mipa hmangaih ber kha a la ni fan a ni. Thla thar maiah hian U Mama pawn nupui a nei ve tawh dawn a, a buai theih em avangin dawr lamah pawh keimah ka kal ta zawk a. Dawr lam bang hi ka buaipui vak lo bawk nen thil chinchang ka hre lo lutuk chu kan nula chhawr zawk chuanin min nuih leh thin a, keipawh chu za lo deuh chuan ka nui suk ringawt zel a ni. U Mama te inneih ni ah chuan phur zetin biak in lam kan pan a, ka unaupa neih chhun ka neih loh hlau va, a chan ai pawh min pe phal tu, ka tana engkim tih hiala ka lo chhal ve ngam, ka unaupa a ni miau a. Inneih thutiam an chham lai te chuan an hlim dun zia an mitmengah a chhiar thei a, an mawi dun tak zet bawk a, hlimna zawng zawng nei se ka duhpui hle a ni. Kum hnih liam ta thil thleng kha ka ngaihtuahna ah a lo thar leh a, kha hun duhawm lo zet kha hmachhawn lo ila chuan chutiang taka hlim hmel pu sawn ka nui ve ngei ang. Thlalak chu nu ho chuan nuam an ti viau a, an indin chhawk sek a, U Mama lah chuan an intawh hmel viau a. Keini ho chu i hriat i, U Mama nupui ka zante ho nen inkawmin shooting leh after party buaiin kan lo buai thung a. U Hriati nen chuan dawr lamah kan awm chawt a, kan rilru a inmil viau bawk nen kan inkawm thei phian a. Kan nula chhawr lai Apuii nen pawh U Hriati chu an innel viau a. Kan chhungkua pawh hma kan sawn ve zel a, hriat loh karin ni leh thla a liam ve bek bek a, dawrah nitin ka tap chawt a, hna dang ka thawk ngai lem lo. Dawr chu ka tuipui viau a, ka thawh rim pauh leh ka hlim ni maiin ka hria. U Mama te innei atang pawhin kum khat a liam ve tawh a, nau thla thum mi an pai ve mek bawk nen, U Hriati chu dawr lamah a lo kal tawh lo va, in lamah a tul tul a lo ti thin a ni. Ka nu nen chuan nilengin kan inkawm chawt a ni ber mai. U Hriati hi a fel a, ka nu pawh a duat viau a, ka nu pawhin ka fanu ni tura Pathian min pek a ti fo thin. U a dik, bialpa te hi nei ve ta che, ka duh aiin i leng rei dawn tlat nui chungin Apuii chuan a ti a, kei ka lo nui mai a. Bialpa i neih ngai pawh ka hre lo a ti leh a, nei ve ngai e ka lo ti leh mai. Ni e, bialpa te chu ka nei ve thin alawm, hmangaih thleng pawhin ka tana ruat a ni lo tih mai loh chu. Tunah chuan a hmel ka hmuh lohna pawh hun rei tak a ni tawh a, ka hmuh hnuhnun ber pawh ka hre tawh lo hial a ni. Bakah mi pa pawmlai nei ngaihsak reng tur atan chuan ka kum a tam ve tawh em a ni. I nghal tlat bialpa ngawt sawi mai, coffee va la vat teh ka tih chuan e i nei chiang mai a la ti hram a. Kum hnih hnuah chuan, Ani ani, Ka vahpa kum thum pawh la tling lo hian min ko chel chul reng mai. Nitin dawrah hian min zui chawt a, ka chhang chhe thei khawp mai. Dawr a lo kal apiang hi a lo ngen a, nula leh tleirawl te te lo kal thin ho chuan an lawm viau a. A nu leh pa ai pawh hian min ngainai maw tih mai tur a ni. Zanah pawh ka bulah a riak fo mai. Ani ice cream ka duh tawh, ban char ah lo tih chuan uar fe hian No ka lo ti vat a. Ice cream hi a duh viau a, mahse ka eitir khat viau mai. A tha lo an tih kha ka hre thawi ve bawk nen. Dominic lo kal daih rawh, ani chu a sual em mai. Dawrah kal ila, thil tui deuh ka lo lei ang che, Apuiin a tih chuan phur fe hian a tho zui thar a. An inzui chhuak nghal a, Apui hi kan dawrah a thawhna a rei tawh a, Bawihpuia pawh hian a ngaina lutuk. Dawr bungraw hnawk zual chu ka rem fel a. Apa hei hi ka duh tih thawm ka hriat chuan ka hawi vat a, hmeichhe naupang hmeltha zet counter hma lo ding chu ka hmu vat a, Bawihi enge i duh nel awm thei ang ber tur chuan ka lo ti a, nui sei pah chuan naupang te reuh chi hrang hrang awmna lam chu a kawk va a, Bawihte i lo kal daih a, a hnung lama rawn titu lam chu ka en vat a, min hmu chu kei ai mah chuan a phawk zawk, a dik a rawn ti sup a, ka chhang mai lo. Chhan ka tum lai mek chuan dawr chhungah chuan Sawmtei a lo lut hlawl a. Enge awmzia Sawmtei leh Isaka chuan hmeichhe naupang hmeltha zet nen min hmu chu an hamhaih hmel viau a. Mahse a rei lo, Sawmtei chuan min rawn kuah nghalin, Awi ka hmu che chu ka van lawm, ka ngai lutuk che a ti chul a. Kei chu ka awm ngaiin ka la awm reng a. Min hmu chu i lawm vak lo ami? a rawn ti ta reng a. Ka chhan leh hma chuan, I number ka neih kha i hmang tawh si lova, biak pawhna tur che ka hre lova lawm, i number min pe ang che a ti zui a. Apa, hei ka duh, naupang te bawk chuan a lo ti leh a. Kan lo en chiang dawn mi? Saka chuan a rawn ti sup a. A tawng ve ta alawm. Bathroom ka lo hmang lawk mai, ka zun a chhuahna a rei tawh lutuk Sawmteiin a tih chuan bathroom ka kawh hmuh nghal zat a. Khawnge Rosie ka tih chuan min en zawk a, min chhan tum ni awm takin a ka a ang zuau a, mahse a ngawi leh daih thung. Tawng leh ka tum lai takin Bawihpuia ha lo tlan lut a, ice cream a rawn keng va bawk. Dominic ka tih rual chuan Atei min lei a lo ti vat a, Apuii chuan rawn luh pahin, U a dik vawiin chauh chu ei tir mai ang, bakah a tha lo i ti ringawt a, a that lohna pawh i hriat loh kha a rawn ti zui ham ham a. Kan hma hmeichhe naupang tle reuh en mawlh mawlh lai chu Apuii chuanin a en vat a, I fapa a mi? a rawn ti sup a. Isaka lam hawi pah chuan aw ka ti ve ta ngat a, engvang nge pawh ka hre lo, ti el ve ka chak tlat a ni. Khawnge a pa? Engkim hriat ve a tul lo ka ti hmak a, a lo nui suk ringawt. Ka dam tawh amaw ka tih laiin a hmel ka hmuh leh meuh chuan ka la danglam lo fo mai. Sawmtei lo chhuak leh chu a rawn ri hlut a, Hei hi i fapa em ni? a rawn ti vat a, Aw tih bawkin ka chhang leh. I danglam tawh i cool bawk si, min hre ngai lo ang maiin i khawsa a, lungawi vak lo chuan Sawmtei chuanin a ti tan tan a. A tlai tawh sia ka kal mai ang aw. E, i number chu tih leh phone phawrh a rual a, ka number chu ka sawi ve mai bawk. Zanah kan inbe dawn nia tiin an chhuak zui a. Sawmtei te haw hnu chuan thil tam tak ka ngaihtuah a, Khawnge Rosie? Sawmtei nen khan engvanga lo kal dun nge an nih? An ni hi a, ka ngaihtuah ang chu ni lul suh se. Dawr pawh chu ni dang aiin kan khar hma a, ka scooty chu tinungin Bawihpuia nen chuan kan inphur haw leh ta a. In kan thlen chuan Bawihpuia chuan insawi tur a ngah leh viau a, Ka intifai nghal a, ka chhuah leh meuh chuan chaw ei mai an rawt a, kan ei zui nghal a. Zanah chuan Sawmtei message ka chang a ni ber, min lo be har hrep leh nghal a. Darkua dawnah chuan number lawng atangin call ka dawng a, Sawmtei a nih ka rin avang chuan ka lo la vat a, a lo ni ngei mai. Mipa naupang kha i fa a ni lo tih ka hre vek, a rawn ti nghal thawr a, ka lo nui ringawt mai. Saka pawn i fa a ni lo tih a hria a, a ti zui leh hram. Engti turin nge Aizawl ah i lo kal a? ka ti ta daih a. Kan pa hna thilah lo kal lawk a ngai a, ka lo veng a nih hi, a nui zui kar kar a. Awi, pasal i nei tawh mi? ka ti chel chul a. Nei ang chu, thian tha ah pawh min ngai lo va, min be duh lo tu chuan i hre ve tawp nang a tih leh chuan ka inthiam lo viau a ni. Malsawmzuala kha i pasal amaw ka lo ti hman alawm ka tih chuan uar fe hian a nui a, Pathlawi ka duh lo a ti hlak a. Pathlawi maw? Ni e, ni e, tak takin maw sawi tur a tam lutuk a a ti leh a. Sawi ta reng che ka lo ti vin hlar. Nui hmasa leh te te in ti hian min hrilh a. Vawiina hmeichhe naupang kha Rosie fanu a nia, Rosie khan pasal a um leh daih tawh a, Saka nen an inthen tawh tihna a nih chu tiin a chawl dat a. In hmangaih lova nupa a insiam an nih avang te pawh a niang, kum khat em pawh a liam hmain an inthen zui a. Rosie chuanin mipa dang a um nghal daih a, chutih lai chuan an fanu hi thla thum bak a la ni lovin ka hria, ka chiang tawh lo a ti nuah nuah a. Chuan ka lo ti vat a, mahse maw thuruk ka hrilh ang che, hmeichhe naupang hi Saka fa ni lo a tih chuan ka ka hau tawh. Enge awmzia Saka chuan a hre lo vem ni? Hria e, hmeichhe naupang pawi sawi lo kha a lainat em a, a nu a lak tlak loh bawk nen theihtawp chhuahin a enkawl zui a, tuman a fa ni lo tih an hre kher lovang. Kan pahnih leh Saka chhungte bak chuan an chetsual lai vel khan Rosie khanin nau a lo pai tawh reng alawm a tih leh phei chuan min tibuai zo vek tawh. Rosie kha a hmangaih lova, mahse a fanu hi chu a hmangaih. I hrethiam mai thei. Sangsangi hi chu naupang te mah ni se, a nu ang lo takin hmangaih phu takin a awm thin a. Isaka pawn a fa a ni lo tih hi a sawi chhuak ngai lo. Sangsangi hriat atan phei chuan a duh lo hul hual a, a tih lai mekin an pa tawng ri ni awm tak ka hre zui a. Nakinah kan inbe leh dawn nia tiin kan inbiakna chu kan ti tawp ta a ni. Engmah ka hrethiam teh nuai lo. A bul berah chuan Malsawmzuala thiam loh vek ka la ti fan ang. Kum nga dawn lai chu a hmel pawh kan hmu tawh ngai lo va, ka theihnghilh chu ka ti lo, mahse ka ngaihtuah tawh ngai lo. Mahse tunah ka hmaah ka duh vang pawh ni lovin a lo lang leh zut zut si. Nula naupang zawk zawk ka ni tawh lo va, ka hma lam hun ka hre lo, mahse tunah chuan eizawnna tur dawr lian tak ka nei a, Kan chhungkua kan hlim a, hei hi a ni lawm ni? Tute pawhin an duhthusam thin chu. Mi tam tak chuan tuna kan dinhmun hi an awt ru ve fo in ka ring a. Mahse hringnun a ni miau va, lungawi tak tak tih a awm thei lo. Hmeichhia ka ni a, innghahna tlak leh dam chhungkaw pui tur mipa tawn ka duh a. Pasal tel lo chuan hmeichhia hi kan mawi zo tak tak thin lo tih te chu ka hre ve lawm. Chutiang tura hmalam pan ka tum lai mek chuan ka nunhlui leh ka hnungchhawn tawh te kha ka hmaah chhawp chhuah sak leh ka ni a, chu chuanin nasa takin min nghawng ka ti lo thei lo, ngaihdam dil ka ni lova. Mahse engkim siam tha theitu dinhmunah ka ding mek a ni. Malsawmzuala hian vawikhat tal ngaihdam min dil ve ni se, engkim hi a danglam ve deuh ni mai tur. Inthup tum viau mah ila ka la hmangaih em asin. Apui damsam lo chu a chawl a, Bawihpuia ka lo hruai lo chu ka inchhir viau mai. Customer an awm loh lai chuan a reh lutuk a, keimahin ka lo inngaihtuah leh veng veng zel a ni. Ka phone bih a ka lo kun ngar ngar lai chuan customer ngaihsak rawh tih ri avang chuan ka hawi chhuak vat a. Hmeichhe naupang hmeltha zet kha a pawm a, min lo en reng tawh a. Hmeichhe naupang chuanin min nuih ver ver bawk. Nute hmeltha kan haw tawh dawn laiin apa khan tah hian kal ang a ti a, a rawn ti ve zat zat a. Ka fiam chak deuh tlat a, Apa chuan nute hmelṭhai dawr hi a nuam a ti nia nga? Nui pah chuan ka ti ve sak a, rang lutukin a pa pumna aṭang chuan a tal thla a, kei pawn a nuam ka ti, ka ti leh reuh a, hmeichhe naupang polite tak a nih ka ring ve deuh ngawt a, Sangsangi chuan ka thil zawrh ho chu a en kual vel a, nute a tih lo leh miss hei ka khawih thei angem a ti leh deuh ha ṭhin a, en ngawih ngawih pawn pawi a sawi lo tih chu kei hmeichhe mawl ber pawh hian ka hre ve lawm. Lo thu ta che Saka lam hawi chuan ka ti a, min hnial dawn emaw ka tih laiin a thu ve mai bawk. Sangsangi chu thil vel enkual chuan a la buai viau a, ka nuih leh sak sak thin. Hmeichhe naupang fel tak a ni, a hmel pawh a tha, ka ti sap a. Ka bula mi pawh chu a lo kiai ve suk mai. Nang aia ka thlan zawk angah ngai la haw viau tur i nia sin a ti sup a. A dik alawm, mahse naupang pawi sawi lo mai a ni. I rilru a chhe lo ka tih fo kha, a nui pah suk a. He pa hi min bawl deuh a mawni chu le? A pa ka ril a tram sang sangin a tih chuan sana ka en a, ril tram a hun viau tawh bawk. Eitur ka va la lawk dawn mi, thenawm restaurant ah hian ka order sa tawh a ka tih chuan keiman ka va la ang tiin Saka chu a kal zui nghal a. A chhuah hnu rei vak lovah chuan dawhkana phone chu a lo ri a, ka phone a ni hauh lo. Seka phone kha a nih ka ring a, screen ah chuan Hmingthanpuia tih a lo lang kalh a, hmeichhe hming a lang lo chu ka lo thaw ve huai ringawt. Sangsang apa phone hi a ri a, naupang te chu lo tlan vatin a lo la thuai a, ka lo en reng ringawt. Hello, aw, apa chu dawrah a kal lawk a, apa hming a maw? Umm, aw le tiin phone chu a dah zui a. He naupang fel dan hi a mak ka ti zawk, phone chu a khawih zui mawlh mawlh a, phone rawn lek kan va pah chuan, Nute hei nangmah tiraw a ti vat a, ka lo en sak thuai a, engtik ami nge pawh ka hre tawh lo, a rei tawh viau ang. College ka kal lai daih tawh ami ka thlalak chu a lo ni a, nuam ti vak lo chung chuan phone chu ka ban a thlalak chu ka en chiang a, a lunglen thlak reuh lutuk. Ka en chiang a ka thlalak chu a lo tam tak zet. University ka kal lai mi te ni hlawmin ka hria. Mahse University ka kal lai chuan Saka nen hian kan inkawp tawh mang bawk si lo va. Jersey inang kan hak dun lai te kan thlalak chu a tam tak zet. Ka phone kha ka lo hmang ve thei tawh ang em? A rawn ti sup a, ka phu chiang lutuk ringawt. Ham heih viau thin lo teh, ka nuna i mikhual loh zia hre chiang ber tui nih kha a ti leh ngat a. Ka ngawi reng tawh. Kan vawikhat intawnna ang maiin i khawsa thin. Tuna i mizia hi ka ngaina lo. A chhan i hria em? Tuna nangmah hi chuanin min ngainat loh hmel ngawih ngawih. Min hre chiang ber tu hmeichhia kha i ni ta lo emaw ka ti thin. Kum nga lai a liam tawh a, ka danglam tawh, chutiang bawkin nang pawh hmuh theih khawpin i danglam tawh ka ti ve ngat a. Nui pahin, kan rilru chhungril ber chu a la thuhmun tal alawm, a ni lawm ni, a nui suk a. He pa hi a nui reng maiin ka hria. Sawmtei hnen atangin hetah in awm ngheh tawh thu ka lo hria a, thil ei pah chuan ka ti a. Kum hnih lai chu a ni tawh, a lo ti ve mai. Kan van inhmu har em em kan ti hliai a, i lo puitling tawh khawp mai. Nula senior hausa i ni ringawt tawh alawm. Ka senior thlawt lo kum 27 chauh ka lo ti vat a, kan nui dun a, a bulah hian tun hma ang bawk khan ka hlim a ni. Khami ni atang khan dawrah a lo lang zing viau a, Apuii pawn a hre tawh khawp mai, a hmel tha a tih thu a sawi fo mai a. Ka phone number a neih dan ka hre lo va, zanah pawh min lo be fo a, ka be chhe ngai lo va, a chhan chu. Ka fanu nen min pawm theih hun thleng ka lo nghak ang che a ti fo a. Tlangval ni tawh lova pathlawi, fanu enkawl tur neia fanu nena pawm theitu hmeichhia tha ber leh a hmangaih ber nghah mek thu uar deuh takin a sawi thin. A chang chuan Malsawmzuala hi chu ka hriat rengna a cham tawh tur atan chauh a tawn tir ka niang a ka ti hial thin. Kha hmeichhe naupang pawi sawi lo kha hnawk ka ti hauh lova, amah pawn min ngaina viau nih si kha. Tleirawl vei nei lo leh nung satliah mai mai kha ka ni tawh lova. Thutlukna ka siam fu lo a nih leh chuan ka dam chhung a nghawng tawh ang. Chu chuan inchhirna leh mahni inthiam lohna nasa tak min pe bawk ang. Chan tur tam tak ka neih te zingah hian engmah chan belh ka duh tawh lo va, Malsawmzuala thleng hian min hmangaihtu chhungkua ka nei a, mahni ka inchawm thei bawk a, eng thil dang vak nge ka la mamawh belh. Ka mipa hmangaih ber kha a vawi hnihna atan chan nawn leh ta ila. Engkim siam tha theitu ka nih lai khan khatiang thutlukna kha lo siam lo ila, ka thiam lo vek a ni tia inngaihtuahin khua reiah ka la inchhir mai ang em? Ka thlan loh zawk zawk kha ka tana duhthlana dik lo ni si se, a vawi hnihna atan ka kehsawm leh vek dawn tihna a ni mai ang em? Kha mipa kha ka ring viau thin a nih kha maw? Khatiang taka ka natpui hnu khan thlamuang takin a bulah ka awm leh thei ang em? A nih loh reng pawn khati khawp a na, min tawrh tirtu kha ka chhungte pawn min duhpui tawh kher ang em? Ka chhungte kalsanin amah kha zui ni ila, ka inchhirna khua a sei mai lo ang maw? Ka nun chu zawhna hlir in a khat a, a chhana neitu ber hian inchhana dik ka hre chuang der si lo a ni. Ni e, duhthlan tur harsa tak hlir chhawp chhuah sak ka ni a, keimah ber pawh hian inthlan tur ka hre lo va, chu mai ni lovin ka nuna zawhna tam tak awm pawh hi chhanna ka nei chuang lo. Ka inngaihtuah a. Ka ngaihtuah nawn leh thin a, tun hun thleng pawh hian duhthlana dik ber ka la hre chuang lo. Risk lak ka ngam lo va, Isaac Malsawmzuala kha ka chan hlen phal chiah em ka hre chuang si lo a ni. I hlimna tur leh i tana tha tur nia i hriat lam chu pan la, i hlimna tur dal khawpin tu mit mai mah veng suh. I lo ti fuh lo ta a nih chuan i inchhir ang, mahse chu chuan in duhthlana dik zawk a hriat tir ngei ang che. Lungngai indawm kun reng nan chuan nun hi a tawi em asin.